Jeremy le Wendy te su nu palim tak mai ni in an rilara an fanuang chian en thlani le ka upani lai tanga duat takan la kan en kol an fanu ti mai an ko thin Jenny ten chuan lim takin an oma tutang le khovel dang eng manot ngai bik lo Jeremy chun sikul zirtir tu na thokin anu pui Wendy chuan in alo ngak mai thin tlai lo ni nia Jeremy in lamaron ho chuan Wendy le Jenny te chuan lo mem eminan lo muaka in mungai lo ang mai nan rile le lu mai thin ani kumsang ni som pakhat June ni som panga wei me dei ni taka chuan Jeremy te in bulchia Jeremy cousin Linda chuan pasala neya Jeremy te chhuichhuah ho chuan chu hun poimo le Linda ta na hun lubi ka ni awang chuan an thei to panuam le changkang hinan bot saya thenrol thate tan ruai poro pui takin an bot sei sakani chuin neina ruai ro puin kil lai chuan Jenny po chunuam ti takin a phak tok chuna lo phusa ve em maya me te du saka loin duatron lo ani boka atlaina puar nge mai atuk June ni som paruk kumsang ni som pakhat zinga Jeremy nu pui Wendy thau chuan mutpin dana tanga sitting room ron lu chuan khovela ma athil mu to zinga rapthlak ber mai muin chu thilawa mu chuan mangang em main au chuak tura apasal Jeremy po Wendy out home azun harve ngalin rang tak chuan sitting room a chuan korpo ha man loin ron tlan chuk ve ngala ani po thil mu chuan bara khai nge mai an sitting room a chuan an fanu ang mai an en an duat em len mangai Jenny chu thuam no eng ma point belovin alo muzoi reng mai Jeremy chun pan nai vatin Jenny taksa an khoi chuan nunna nei to lo ti hriat takina taksa chu lo vot vek to a alo khong tran to hialani a mani maya mothla limem ema hun mangte in chunga chuan thina rapthlak ber mai chuan thla aron zarta an thenum khoveng te po chu Wendy out homa chunron pungkhom vatin an thil mu chu rapthlak an ti in Jeremy te nu pa in an tornak tan te chu hriathiam pui takin an thei ang chuan an hnem mol hloma Mastea Jeremy te nu pa chuan an hriathiam thei mol lovani chu thil thleng chu kar lova chuan an veng chu khat ngalin chu thina chu tu ti nge niang ti chuan in zona anita chu thina chungchanga chuan police report lo mai chu thazokin an hria in Jeremy te chhuichhuah anin mukhom nu chuan police nen thlen lova an chhuichhuah an mirin le hetiang thina chungchang voi tam tak lo chui chuak to ton hriat nga tak mai pu Francis chuan he thina chungchang hi chui zui jok se thain an hria ni police nen an thlen chuan an duanga ngai sakan lo don lo ani ti an hriat sa wang te poni mai thei ani 2 minute lai lama chuan Jeremy le Wendy te nu pa chuan an mangai em mai Jenny chu an thaliam ta ani atu kalonia June ni som pakhat kumsang ni som pakhat jing ama chuan an pu Francis chuan Jeremy ten churon thleng ve ngalin aduanga ma aron thlen theilo wang chuan hrioma ti thu te soin Jeremy te nu pa chuan tongthlamon ve luam nu chuan Jenny thina chungchang nu chuina chu atanta amania lindai pasal neina an boipui na munte chu fangkwal zungin an roiro pui taksiamna an satal thisen te chuan den kwal zung nu chuan molom na in lama chuna kalkwal le zung boka Jenny thina chuan Jeremy te chhuichhuah chu ngong na te mawang chuan tu ma chuan pu Francis chu pui pon tumlo pu Francis ala chuan tu ma so ma tum heklo chuta aduanga in le lo te en kul nu chuan pu Francis chu Jenny ruang an mun te chu en dik vele in a thil muanga piang chungun tak chuan a chinchi azela chuta pu Francis chu Jeremy bula chunron kalin Jenny ruang chu mu ve du turon soi tatlat maile mani fate ang chian en an manga em Jenny ruang an phum to han phortir le chu Jeremy chun harasa tinge mai a chan chu Jenny chu mu le a hre ngoi to ani Mastea a Thihdan le Jenny thattu chu a hriat du chuan chu thil chu ti a tul miau mai sia chuta harasati tak chung chuan Jenny ruang phor le tur chuan phalna ha pe ve ta rama tlangwal then khatte puine in June ni som paruk sang ni som pakhat lai lama Jenny ruang chu han phor le a pu Francis a po chuan
adu chu muta a in hria in Jenny ruang chungun taka en hnu chuan Jenny chu tha taka an phum le hnu in Jeremy te in lampan chuan akal vele ta ngalani juni som pasari sang hi som pakhat zandari atania Jeremy te na chuan Jeremy te chhuichhuah ho chun omkim thapa chuta pu Francis a chun thil mu chu tiang hin ron pung chuk ta a on thian khar hnu chuan Jenny kha tha ani lova manin ti hlum po ni heklo chu thu chuan Jeremy te chhuichhuah chu bara khai nge mai tu ma chuan trong na chang pon shlok lo chuta Wendy chu ron trong chukin kapu Jenny khan engnat nama nei lova a hriselina chak tha em asin aron tileta a chuta pu Francis a po chuan alu chulo bunghut mutin hetiang hin ron trong chuk ta ni e Jenny khala no pangin a chak that wang lai takani ma se lindai pasal nei ni khan fatu te bula omin a hun mangna sa ema fatu te la chuan no pangduat takalo duatin an ruai siam na sa te chu Jenny tan chun perenga anila chun chin tok nei lovin chung sa te chu lo ei zela ama ala no pan ema wang chuan asa hring ei luat chu tuar lovin a thita ani chuat lai thuam no po halowa in mu na chan kha chu tu ui mai no an hak ngai miau lo wangani chu wangin in uite Jenny kha asa hel ei nem luat tuar lovin a thita ani apui ka ti khop mai ati ta ka chuan Jeremy te chhuichhuah po chuan tuar thiam ve ta dewa an uite Jenny chuan sa hring lo ei nem lutuk lo se chuan ala thibik lo turania ti in an ril ru chu a hadam pha ve ta ani